Hun tha min petu kan Pathian hming fakin awm rawh se. Amen. Awle hei, tukin zingah hianin sharing tawi te mai rawn neih lawk ka duh a, chu chu nge tih chuanin thawnhnih kawrin bungruk chang hnih thu hi ni a, ka lo chhiar ang a. Hun lawmawmah ka ngaithla che a, chhandam na nia ka tanpui che ti si a, ngaite u tun i hun lawmawm chu ni a, ngaite u tun i chhandam na ni chu ni. Amen. Kan Bible hianin nakin a ti lova, tun hun hi ni. Tun hun hi hun lawmawm chu ni. Tun hun hi i sual sim nan, i sual kalsan nana hun lawmawm ber chu ni. Tun hi chhandamna ni chu ni. Chuvangin nakinah ka piang thar mai ang. Chumi khami nupuiah pasalah ka neih zawhah te emaw ka lo upat ve deuh va, ka lo puitlin ve deuh hunah te ka piang thar mai ang ti mai suh ang che. Tun hunah ngei hianin i sualte simin Lalpa hi lo pan la. Lalpa hnenah hian ngaihdam dilin Lalpa tan a rawngbâwl turin lo inhlan ve rawh. Tun bak a hun lawmawm hi a awm lo tun darkar ngei he thu i ngaihthlak lai ngei hi ni hun lawmawm chu. Nakin hun atana i lo inbuatsaih ve, nakinah ka piang thar mai ang i tih ni kha i thleng thei dawn nge? Dawn lo i chiang lo va ni. Keipawn naktukah nge ka boral dawn, zanin tlaiah nge tuman kan sawi thei lo maw? Chuvangin tun hunah nge hian kan sual te i sim ang u. Thlarau lamah kan lo chak lo va nih pawn maw Lalpa hnena inhlan tawh te pawh sualin nasa takin thatchhiatna ten, peih lohna ten, tawngtai peih lohna ten, Bible chhiar peih lohna ten min lo thlem a nih pawn hei hi hre thar leh thin ang u. Sual hian kan hun hi min laksak tum a nih hi tun hun hi a pawimawh. Peih lo chung chung pawn kan tawngtai leh teh ang, peih lo chung chung pawn Bible kan chhiar leh teh ang ti a hun lawmawm tak mai hi hlut taka hman dan i thiam theuh ang u. Kan hun te hi maw hlu lo takin kan hmang thei thin a nia, hun hi chu a hlu, mahse i hmang hlut thiam loh chuan awmzia a awm lo va ni. Mi tam tak chuanin khawvel hlimhlawpna ah te ah khawvelin a min pek theih zawng zawng hlimna pawh hi chen dawn mah ila hun hi maw chutiangin i hun lo hmang ral dawn pawh ni ila i hlim thei tak tak dawn chuang lo, chu chu a hlu ber pawh hi a ni chuang lo keimah chuan ka hriat. Ti hian ka ngaihtuah tawp mai. Khawvelin a min pek zawng zawng ang hlimna te, duh ang zawng lei, duh ang zawng ei, duh ang zawng hmuna kal maw engkim kha aniang chu. Khatiang zawng zawng pawh khan hmangin nuam tawlin ka hun hi khawh ral dawn ta ila, ka hun hman dan hi a van hlu tak em ka ti thei hian ka ring lo. A chhan chu maw hei baka hlu hi a awm lo tih ka hria. Lalpa nena len dun a, Lalpa nena kan nileng hun hmana a thu te han ngaihtuah a, ke bula thut a, a rawngbâwl te hi maw a nuam ka tih ber leh Ka hun ni hlut taka ka hman theih dan awm chhun nia ka hriat a ni. Hallelujah Amen Nangni pawn in hre ve thin ang. Ringtu tawh phawt chuanin Lalpa ke bula thut ni lenga hun kan hman ral hianin zan kan han mu tei maw? Vawiin hun kan hman dan te khan ngaihtuah let leh han ngaihtuah let ve thin rawh u. In han ngaihtuah let hianin i hun hman hi a hlim awm i ti thin em? Lalpa ke bula ka thut ni len ni te leh Lalpa thu ngaihtuah ka hun ka lo hman ni len ni neih leh Lalpa ke bula ka ka thut loh ni han ngaihtuah hian maw an inthlau lutuk a ni. Tawngtai ka lo that chhiat deuh va, ka lo inthlah dah deuh ni hi chuan maw ka thin te hi a chhe hlur thin a, keimah hi ih engtin nge ka zang khai lo em em a. Ka hlim lo va, ka hun hman kha hlu hi ka ti lo va, vawiin hun ka hman dan kha chu aw tiin inchhir takin ka mu leh thin a ni. Mahse Lalpa nena ka lo len dun ni peih lo chung chung pawh tawngtai te Bible chhiar te ka lo tih nia erawh hi chuan maw zan ka han mu vawiin kha va nuam tak em chau hle mah ila maw vawiin kha Lalpa nen kan leng dun a a va nuam tak em ka hun hman dan kha a van hlu tak em vawiin ai nak tukah A aia nasa in Lalpa hi kan pawl leh tum teng tihna kha kan nei a, thlamuanna nen maw mahni kha kan zangkhai em em bawk a ni. Chu chu hun hman hlut dan tha ber a ni. Khawvel thil ho leh thil lawi lo mai mai neh atana i hun i khawh ral chuanin i thlarau tan i chau anga i taksa tan pawh a chau vang. Kei ngei pawh hi ka ni a, ka thlarau pawh a chau va, ka taksa pawh a chau thin thlarau lamah. Hma thlarau lamah ka hun te maw ka hun te Lalpa tana ka lo hman tam loh hian ka thin te hi chhia a, ahh thatchhiatna maw thil tih peih lohna khatiang te khanin ka awm thin. Mahse ahh tawngtaina nen Bible chhiarna nena hun ka lo hman a, ahh thil kan tih lak loh lai pawn han tawngtai leh zeuh chang te pawh hian hah te pawh hi a awm lo thin tlangpui a nia. Chu chu keimah pawh hian a chiang hi ka ti a, rilru pawh a thaw veng a, thlarau pawh a hahdam a, tisa pawh a zangkhai a, felna kawngah te min hruai thin a nih kha tiraw? Chung zawng zawng atan chuanin Pathian thu hi a tha a, hun lawmawmah hianin Lalpan min ko va, teimak i chhuah leh zual ang u hmiang. Kan hun tei hlu takin i hmang ang u hmiang. Hlu lo takin hmangtu ni tawh lovin, Lalpa nena len dun nana lo hmangtu, Lalpa tana hnathawh sak maw hnathawh sak thlarau bo hruai chhuah te, khatiang kan rawngbâwl theih ve dan ang anga rawngbâwltu kan nih hianin kan hun hi kan hmang hlup ber a ni tih hi ka rawn sawi duh a ni. Awle, Lalpan malsawm vek cheu rawh se. Amen. Ka lawm e.